Ka nihna, Chapter 24, Ziaktu Elifi Emos. Kan nih zan tiam loh khan vawiin hi kan inhmuh leh hmasak berna tih i hria tiraw? A taksa nghawr dat avang chuan insiam remin ka thut hlat deuh a, a hnung zanga ka hmai ka sik tir pawh ti tawpin ka thu mar ut. Hria e, ramai riak char char a nih kha ka tih chuan Nia, hlo thlawh hun lai tak a nia, tul a na ve em a ni. Min hrethiam dawn tih ka hria a, ngaihtha deuhin ramah ka lung ka zuk ti leng a rawn ti ve ngei a. Han inngaihzawn tak tak takah chuan a zei hawi dawn viauin ka hria. Kan nih zana a zei loh ṭet ṭut nen. Duh leh mamawh i sawi ang chiah kha ni mai lawm ni? Inhmuh a inbiak reng theih kan duh a, mahse rim taka i thaw tul sia. Keiin duh em em che in ka bula awm reng turin duh che mah ila, i chhungkua in a mamawh ve tho che a, a pawimawh zawk i dah hmasak thiam kha tha zawk. Kan lo innei ve thut te anih phei chuan ramah kan riak dun thin dawn nia. Thaw tak deuh chuan ka ti ve lawng lawng a, a bike ri a zawi lutuk lem lo bawk nen kan inbe ve te pawh a au in kan au a ni ber. Ramriah tih vel atangin bul kan tan a nia, hma hun eng tak hi chu kan nei lo dun ve mawle. Nui hawk hawk chunga a rawn tih chuan a hmuh loh lamah ka insiam chhe vak a. Hma hun eng tak kan nei zawk daih alawm, i ramriahna ah ka lo tel ve thin anga, kar tawpah khua ah kan haw thin anga, kum khatah ni 365 kan inhmuhin kan inchenchilh reng thin anga, chutianga kan awm phawt chuan engti kawng mahin kan inlaichinna a che thei lo hrim hrim. Nupa tam tak hi chu an chen dun tam loh vang tih a lo in ui reh san mai mai te an awm a, keini chuan kan hlat dun ve ngawt ang. Kan pahniha inlei chenna mai bakah chhungkua nena kan inlei chenna a that phawt chuan chu aia hma hun eng chu ka hre lo, ka lo ti ve leh a. Min ning hma viau lawng maw? a rawn ti leh. Ngah nge maw ka nin teh lul ang le? Hei chen ka nghak chung pawhin ka nghah chhung zawng khan ka ning lo a nia. Tun hma chuan hring nunah nghaktu nih tluk a ninawm hi ka hre ngai lo. Thiante zinga nghah bik reng ngai thin te hi ka ning zung zung zel a. U Arona nghah erawh nuam ka ti viau lawih a nih kha. Ani hi chu ka tan a danglam a, a special ngawih ngawih. Engtikah mah chu a nihna chu keimahah hian a danglam theih ka ring tawh lo. Chu erawh ka sawi chhuak lem lo thung. Awi, hmel ho in va rawn thleng tlai bik ve, se se thu dir hril dunin ramngaw ah in rawn tawi khawmuang a nih kan lo ring hmiah tawh. Lo kal ru inchhungah lut phawt ila, thlanmual ah kan chho dawn nia. Vanlal Chamin nui sawng chunga lo tih chuan ka melh hrak a. Ani lah chuan engmah hre lo ang maia nui vur vur chungin bike atang min rawn pawt thla a. Ka ngaihtuah zia che chu a, tih leh inchhunga min kaih luh a rual nghal zat bawk. An in hi veng chhak lama awm ve tho niin Assam type hlui ve tawh tak a ni a, ka rin lawk ang ngeiin inchhung erawh a fel fai thlup mai. Bungraw tha tak tak an nei bik lem lo a, mahse an neih chhun chu a fai a, an bungbel pawh a tle hlerh hlawm. Chami neitu hi chuan a ti fuh dawn tih ka chiang a, eng ang chhungkua ah pawh lawi se tuman an sel ka ring lo. Tapchhakah meilum kilin kan thiante pawh an lo thu bial laih tawh a, a kil berah mipa inhnawih paw zet, t-shirt var lian deuh leh kekawr bul tight zet ha a a sam a beng chen tur vel hmun hnih a a chhip a lo tawn kawh teuh mai chu tu nge nih ka hre lo. Mitmeiin Chami chu kan zawt zauh a, ka bestie chu ka ti ngam chiah lo a, ka Betsy a nih hi Rosie a nia, ka beng bula rawn tih tak sur surah chuan nui lo turin ka hmui ka lo pet fuat a. Rosie lah chu kei aiin a no nalh fe zawk leh nghal. A chawn pawh ka chawn aiin a nalh daih. A ke chhiah phei chu hmeichhe tam tak ke chhiah aiin a nalh zawk daih ang. Nui miah suh, i hmu se te maw tianga hmai hupin a tlan haw mai ang te chu a la rawn ti tak deuh deuh a. Chami Betsy ve chu a no awm niak nuak hle mai. Nangmah i ni ang maw Sawmzeli chu? Tapchhak piah deuh bathroom ni awm tak atanga rawn chhuak nutlingin ka lama ban rawn vai chhuak pah a tih chuan nui var var chungin ka nih thu ka lo hrilh a. I thiannu hian a sawi reng mai che a, hmuh che kan lo chak thin viau a nia. A sawi ang ai daihin i hmeltha leh nghal a hei, sual rawng ka bawl chhan te a ti thin che a nia aw chhuah chhal nasa rawh. Nui vur vur chunga min che bai lawp lawp chungin a ti leh siam siam a. Chutin ka tih loh kha nu, eirawng ka bawlpui ka tia nih kha, tiin Vanlalchami chuan lo hnial ve bawk mah se ka ring ther te lo. Chutiang em em a sual rawng kan bawl pawh ka hre lo e a, ka la vei dawn chiang mai. Nang chu i nu zaidam bik sia a nuam awm, a nu kal liam hnu chuan ka ti zauh a, ui nei ve lo kha lawm hle ringawt rawh tih zawngin min lo chhang teh daih zel a. Thlanmualah kal ila, Uai uai vel han bawl mai mai ang u, picnic type a leng ang kha kan ni mai, an tih tlat avangin kan inzui chhuak dam dam a. Rosie-a a tih pawh khan min zui ve dem dem a, ulh tliah rep thei a ang ka ti, ka tluk loh vanga sel te pawh ka ni mahna. Ui, Kawlte kei chu helama kal hi ka duh vak lo asin, bawng e ka tam thei si, in thlen ruala inbual a ngai ziah a ka ning, mithin awma thlan lai ho thingpui han pe tura kal hi ka duh tawk chiah kei chu, a kalna tur chik zeta milh thla run run chunga tiin kawng khuar deuh lai chu a zuan khum auh auh reng a. Mak tih ang reng taka Chami hnenah thlan lai ho in tur thingpui a han pe ve thin tak tak em ni tih ka zawh chuan a pek ve loh ten hmeichhia emaw a inti satliah pawh ni tawh lo, kan khaw ho chuan hmeichhia emaw kan ti vek tawh a lo ti daih a, a mak hmel reuh et awt mang e. Thlanmual chu Chami te in chhak deuh lawk a awm a nih avangin kan thleng har lo. Mual lai takah bung kung lian deuh a ding a, a zar tam tak chuan lei an dai fur a, zung kaih ta pawh an awm nual mai. A upa ve thawkhat hle tawh tih hriat. Waiwai bawl turin kan kal ve emaw tia, khawnge waiwai bawl tur ber chu? Thlan pakhat ko tlanga kan thut thap hnuah Puipuia'n a rawn ti lo a, in enin kan nui thaw mai, tuman leina chang kan lo hre miah lo chu niin. Zuk lei leh lawk mai ang u, a huho a kal dial policy apply ang u, Malsawmzeli leh u a rawn a tiam loin tih leh din an rual a, din ve mai tuma ka insang mar uai tawh chu u Arona'n min rawn pawt thu in kal tir mai mai rawh, mi paruk an kal dawn a, uai uai ei khawp mai mai an rawn chawi zo vek thei ang a ti sup a, ka zui ve ta lem lo. Eng eng emaw sawi a kan ti ti dun lai chuan ka darah a kut rawn nghatin a awm ngheng turin min pawt hnai a, a rimtui inkah chu ka hip lut vang vang mai, rimtui tak a ni. A tak u chuak ve lo a, ngaihno bei tawk leka inkah a thiam ka ti. In result a chhuah hunah khawpuia i kal zawm tawh ngai awm sia, kan inhmu khat tawh dawn hle mai tiraw. Thawk lak vang vang pah a tih chuan che sat satin ka insiam rem a. Phone ka nei ve tawng a, nitin kan in video call thin dawn nia, ka ti ve sap a, a dam rei nghah thil ruih mai kan topic chu. Video call satliah chu ka kham lo thin ang ka ring, ka duh dan tak phei chuan in video call pahin whatsapp ah in text char char zel ila, facebook ah thlalak kan in comment and reply thin bawk anga, messenger ah hla nalh deuh deuh kan in thawn pah thin bawk anga. Ti a ka beng a rawn khawih niap niap lai chuan ka lo nui hak hak a, ani pawh a kiai ve suk suk mai. Rei deuh kan thut hnuin kan thiante pawh an rawn thleng chho ve a, an zuk thang rei ngaihtuahin waiwai bawm thum leh lace bawm khat chauh an rawn hawn chu lawmawm duh lo tak a ni. An mitmeng erawh a vai riai lawih a, Rosie-a phei chu meikhu a in ur tir vak emaw tih turin a meng sen ram a, Hello gangs a rawn ti chho chher chher mai. Engati nge hetiang chauh in rawn lei a, bawl tham pawh awm loh hi? Lawm lo deuh a ka lo tih chuan tawi khawmuang hrut hrut in thlang lama hnah sen par te chu an khawih lawr dan dan a. Lei tura kan tih lisa tel lo kan lei palh a, Lalrinawma'n a lo ti hem mai. Bakah, kan pawisa thawh khawm a tam lo ve hrim hrim, nangni pahnih lah khan pawisa thawh ve tumna rilru reng reng in pu ve bawk si lo te chu a la ti tak deuh deuh a. Ei tur lei nana an pawisa thawh khawmin zu an lei a, an rawn in zo nghal vek tih hriat reng reng. I in ve mi? tih pah a chami ka va melh chuan a lo irh fiak uk uk a, a ding bu luk luk leh nghal a, min chhang lo mah se ka zawhna chhanna chu hmu chiang tak ka ni. Hmeichhe nih kha ngati nge mipa tih tur hi tih ve phet i tum thin a, beidawng zeta ka tih leh lai chuan Rosie a awmna lamah bu phei lawp lawp chungin a dar a va ben sak thek thek a. Kan lam rawn hawi leh in, Hei pawn a in ve tho a, tuman in hau lo, min hau bik kher suh u, a ti mauh mai. An khaw ho in hmeichhia emaw an tih vek tawh thu te kha a sawi ve bawk si a, han tih vak ngaihna pawh ka hre tawh lo. U Tawma zawk chu melh in, Dang ve ta che, ka ti ringawt a. Nilenga a ka kan hup beh sak te nih ngawt loh chuan kan dang lul lo ang, tih zawng chu min chhanna a ni mai. Beisei a bo hlawm teh e. Tui tang lo zeta uai uai kan bawl zuh a, kan ei kham meuh chuan haw hun ruai tawh. Ni tla fel tawh a, zan inkhawm kan duh phei chuan kan haw nghal a ngai ang. Chami te inah chhuk leh rih in an in atang chuan chhuah mai kan tum a, kawngkhara kan chhuak tur chu tlangval pakhat nen intawkin min melh vung vung a. I unaupa tan chuan i hmelchhe ve dawn hle mai a, min ti ringawt chu lawm tur nge lawm loh tur pawh ka hre lo i a. I ninawm ve e u, ka thiante piang tiang khan lo ti ve ziah suh, duh leh an hmel tha anga, duh leh an hmel chhia anga, i thu lo ve e mai, kal rawh, lut rawh, i zu rim kha thup rawh. Tih pah a Chamin inchhunga a nam luh rawk rawk takah chuan Chami u ni tih ka hrethiam mai a. Chu pawh ni se, khatianga han intih thlawt te chu a tu nge lawm ang? Kha vang khan a lawm unau pai nei lo hi lawm rawh ka tih che, i hre lo mai thei a maw? Tunlai hian Facebook vel lamah hian tute emaw inpuanna page ang hi awm a, inpuang te ho lah hi an naupang thei sia maw? An topic lar ber chu mahni unaupa te nena inngaizawng tih vel, a unaupa fa lo pai tih ang reng vel a nia, ka chhiar sak ve zeuh zeuh thin a. Chami chuan ka bula rawn din pahin min hrilh zui mawlh mawlh a, a phone a rawn phawrh chhuak vut bawk. Chutah, Facebook-ah lutin inpuanna tih emawni page chu a hmet chhuak a, video pakhat min hmuh a, tah chuan hetiang hian a lo inziak. Ka unaupa hi ka duh lutuk a, ani pawn min duh ve vangin kan inngaizawng a, chuan a fa ka pai a, kan chhungte kan hrilh ngam si lo a, engtin nge kan tih ang tih hi a ni a, ka chhiar zawh rual chuan ner nawngin Chami chu ka melh haw a, ani lah chuan ka hmuh tir tum ber che ka la hmuh tir lo che tih leh comment section lama luh a rual a, comment tu ho chuan nau ti tla mai tur te, an chhungte chu tha taka hrilh tur te, unau em em han inngaihzawn chu mak an tih thu tiang reng an lo sawi nual a. A hmet thla zel a, Rama Khiangte in tiin a comment na chu min hmuh in, Ka thianten he comment screenshot hi min rawn thawn sup sup a maw? Ka zah zia chu a, ka thiante mai pawh an ni lo, yma president pawn min rawn thawn. Tiin phone screen chu ka lamah a rawn lek hnai va a, Rama Khiangte chuan tiang hian a lo comment. Mahni unau ngei han it duh mai chu le, kan unau nu te hi chu hmangaih tak chungin kan hmu hmel chhe hle tur a ni, tiin a lo ziak a. Ui ha, ka ti vang vang a, hmai sen awp awp chunga min lo melh let tu Chami chu ka lainat. Chutih rualin a unaupa comment dan chu dik ka ti bawk si. An inngam unau ve hle a nih ka ring. A sual theih zia chu maw, i inchei pauh leh bawkbawn bai thin i ang te min ti thin, a la ti deuh deuh a, a u ve chu a hmangaih hle chungin a duat lo a ni maw? A hmel lah kha a tha vei puak a, nula tam tak a zawnah an uai ve awm sia, ka ngei chi tak a ni. Kal tawh ru, khua thim hman palh ang. Nu biak common in in chanchin ngaih ve na min rawn phone sek hmain khawiin thlen hman ngei ngei a ngai. Tih zawm leh zatin u Arona bike ah min dawm chho ngei a, a tul lo ve chiang siah. Keimah pawn ka lawn thei, hei te chu ka expert ve tawk. Kan tlan liam dawn chuan an sum hmun atangin result chhuah hunah ka pass ve hlauh chuan ka rawn zin phei leh anga kan lawm dawn nia a rawn ti lang lang a, a ngaihawm leh dawn a ni. A unaupa tan hmel chhe hle mah se kan tan a chhe lo tho a, a ngaihawm em em tho. Kan in kawtah min dahin U Arona chu a let leh nghal a, zan inkhawm bana a rawn len tur thu sawi bawk. A insawi ang ngeiin a rawn leng chho a, ka nu ten kan chanchin an hriat thawi tawh avang leh tlangval rin tlak tak a ni tih an hriat avangin min but hmasan a. Dar 12 rik dawn thlenga kan inmen pawhin kan inning lo. Duh ber te bula awm chuan tawng a sak ṭalh ṭhinin ka lo ring a, mahse a ni lo, sawi tur a tam a, kan sawi seng meuh lo zawk. A haw hnu chuan mu turin room ah ka lut zui a, hetiang reng hian hringnun hi nuam se, parvul chuk reng mai sela chuan dam man hi a awm dawn mange. Hmalam hun suangtuahna in mihringte min kiansan huna nunnawm dan tur chenin a ni ka ngaihtuah tak ni. Mahse, hringnun hi chuan chawlh lei lawk hun a nei ve lo. Kan hringnun chawlh hun chu kan thih hun a ni mai. Kan that lai hunah mahni hmakhua ngaihtuahin kan hman hlel a. Nupui pasal neiin fanaute kan neih hnuah fate hmakhua ngaihtuahin kan buai leh em em a. Kum a lo tam a, engmah ti thei loa kan awm hunin tu leh fate buaipui ngaiin kan awm leh zel a. Mahse, that lai hun na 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 hi chu chen ve kan phu ka ti thin. A chang chuan engmah ngaihtuah duh loh luih tlat te hi a that chang a awm ve thin a nia. May thla tir lam niin ka nu te pawn sikul an lut leh tawh a, kan insak an peih fel thawkhat tawh avangin aikal lak ngaiah a ruat tawh lo a nih hmel. Kan result chhuah ni tur a ni a, ka nun phone min kawl tir ve ngei. Ka huphurh nge huphurh lo tih pawh ka hre hlei thei lo a, nikuma Chamite result a chhuah dawn zana mut theih loh ang kha ka nei miah lo bawk. Pass ka inring ve deuh bawrh a, college kan kal huna kan awm dan tur te pawh ka lo hisap lawk nasa tawh. Chhun dar 12 a result chhuak tur anga sawi ni mah se tlai lam dar khat leh a chanve ah a chhuak ta chauh a, kan pass na division erawh ka rin loh lutuk lam daih a ni. First division ah ka pass a, kan Vanlalchami chu a distinction var var mai. Ka lawmpui lutuk chu ka hnuk a ulh teuh a, nikum lama a lo fail tawh dan ngaihtuahin lawmpui loh chi ni lo. Ka pass ai pawhin a pass chu ka lawm zawk emaw tih mai turin ka phone nghal chung chung a. An chhut sual aniang khatiang em em a ni thei lo, phone call a lak rual chuan a rawn ti ve chul mai. An ti sual lo ang, i rilru chak a, chu bakah i zir nasat ve em kha, nuam ka ti lutuk hi zuan tawr tawr a, u Arona te ina zuan thlak daih ka chak, ka ti ve bawk a, Fabiana te thian thum pawh rin loh takin second ah an pass ve vek, third vel bak an beisei lo kha ania, kan lawmna chu thuah hnih thuah thum tak a ni. Ka pa ka dil a, naktukah ka rawn phei ang, i nu khan kan vaia pass min lawmsak a bat kha aw, ka rawn bawh zui dawn, a rawn ti leh chul a. Chutih lai chuan ka nu pawh kawngka atangin a rawn pen lut ve chiah bawk. Chamtei em ni? tih a rawn ti vel a, ka hriat tir ata chutianga a auh ve vawi khatna a ni. A nih thu ka hrilh chuan phone min rawn chhuh sak hmak a, Aw Chamte, ka chhuang lutuk chi a hei ka khi thu reng mai, i thiannu result pawh kan lawm khawp a nia, i rawn pheih thei hun hunah in thian ho pass kan lawm ang, kan sikul hming in ti tha hlawm lutuk a, ka lawm teh mai a nia, rawn phei ngei ngei rawh aw, tiin an be tha vel luam a, zirtirtute hi chuan a thiam thei leh ti tha deuh te hi chu an lo lawm vek a nih hi. An inbiak zawh chuan min rawn panin ka sam a rawn chul hauh hauh a, ka chhuang hle mai che nang pawh a ti ve sap mai. Ka nu in min chhuang ve tih ka vawi khat hriatna a ni a, hnuk te pawh a ulh lek lek. Chhia leh tha ka hriat tir ata mualphona ka thlen reng thin a, kut hman ni khuaah hmeichhe au zam chak reng rengin ka khawsa a, a tawpah ka nu bawk a zak leh thin. A chang leh exam naah ka entawn a, Min man a, chawta zak em em thin pawh ka nu tho a ni. Tunah erawh a fanu hian result tha tak ka nei ve ta a, a mualphona leh zahna thlentu ni tawh loin zah a kaina chhan tur ka lo ni ve ta reng mai. Chu chu hmasawnna ka ti lo phal lo. Ka result chu eng pawh ni se, mite result aiin a lo hniam deuh a nih pawn a pawi lo. Ka result hmasa te aiin a sang tho a, hmana keimah ai khan tuna keimah hi ka induh hle tawh zawk. Mite ka er lo a, keimah leh keimah hi ka in el a ni. Ka pa pawh hnathawhna atanga rawn tlan haw in min pawm chuk chuk a, fanu college kal tur ka lo nei ve ta reng mai tiin a mittui a tla hial bawk. U Arona erawh a reh daih a, phone tak ngial pawhin min rawn be miah lo. Ka nghahhlelh ber a ni a, lawmpuina thu kam khat lek chhak chhuak tura ka beisei ber te zinga mi ni mah se a reh vung vung a, thawm engmah a nei miah lo chu ka lungawi lo lek lek a ni. Mahse, zanah a rawn kal a, inbual zo tih hriat takin a sam a la huh chap mai bawk. Meilum kila kan thian ho a kan lo thutnaah chuan rawn thu thla vein, Ram ka riah lai a nia, ka nu ten result a chhuak tih min rawn hrilh mai nachang an hre bawk si lo a, engmah hre loin ka awm reng ringawt a, ka phone lah battery thi daih tawh bawk si a. Ri te ho phone ah u Kawlte in a rawn phone hlauh a, in chanchin ka hre ve chauh alawm, a zan a zanin ka rawn tlan haw a, ka inbual sawk sawk a ka rawn chho nghal, tih pah a bawm te reuh te min pek takah chuan ka lungawi leh viah tawh. Chuti fako a min ngai pawimawh leh a hna tul hial pawh kalsan a a rawn haw san duh mai chu hlimpui loh chi ni lo. Ka hlim a, ka lawm a, chu hlimna leh lawmna ah chuan famkimna a awm a, chu famkimna chu u a rawn a nihna a ni. Ka lawm e, ti sepin puitling ho hmuh loh turah a kut ka vawn sak vang vang a, a thap hrep hrup nain khawvela kut vawn nuam ber zinga chhiar tel loah ka phal chuang lo. A thawk rim em a, a thap ve bawk ang chu. He a kut hmanga a thawh chhuah hmang hian kei leh kan fate min la chawm dawn tih ka hre tlat. Nubiakte, naktukah lawm ang u aw, Vanlalchami pawh a rawn phei dawn a nia, zingkarah a rawn phei chuan tlaiah chaw kan eikhawm hman ang, tiin Fabiana ten ka nu chu an awn nghal a, a ni la a lo phur nasa. Sawmi pa nen kan lo sawi dun a chu ei laiin nangni kan kulpui te meuh in han pass kim thap hi lawmawm kan ti em a, lawmsak ngei ngei in phu hle kan lo ti a, ka nu pawn a lo ti ve a, kan hlim tlang hlawm lutuk chuan ka kan chip thei meuh tawh lo, kan khi tha hlawm reng mai. Kan lawm dan tur sawi a kan titi mawlh mawlh lai chuan kawngkhar an rawn phih hawng rawp a, thlan tla hluam a palal nghing a rawn dak lut heu chu a ngaihna kan hre lo hlawm hle a ni. Torch light lian deuh eng kual pup chi kengin hnathawh thawmhnaw rawn inbel ṭawk a, a hmai lah chu ni thum vel phih tawh loh ang maiin bel hmang a kai nian nuan bawk si. Enge ni ta, Nghinga, i va hmanhmawh hmel hlawk hlawk ve lo lut teh, ka pan a lo tih chuar chuar takah chuan lu thing nawk nawk chungin, E, mak in ti ve ngawt ang, in vawk teh kha a aw di nia, a rawn ti ta mai. Inchhunga awm zawng zawng chu kan ding rual zut a, ka nu leh pa pawh mak tiin an ka hau ringawt. A mak tak tak a ni, tukin zingah pawh zu fe ka pek laiin a la pangai reng sia, tlaia ka va pek leh dawn chuan kil khatah chil phuan tla buahin a lo mu kawm ngel tawh. Duh aiin ka pe hnem mah mah em maw ni te ka tia, a tih leh takah chuan insum zo loin, Amah ber kher vulh tir suh u ka tih sa reng cheu kha, ka rin tawk vel chiah a ni, ka lo ti that a. ODA a thih kher chu i ring hman bik awm lo em mai a, a vulh tu ber pawn ka ring lo a nia, tih a la rawn ti ngam a, Palal Nghinga hi chu engtikah mah ka duhsak ve thei dawn lo a nih hi. A, thil kal tawh a siam that theih hleihnem, tikhan vawkin zu fe an mamawh zat te hriat phah tawh ang a, engkim hi inzirna zel a ni, ngaihṭha tak khan awm rawh, Bawihte result a chhuak a hei, an thian ho pawh an rawn pass kim ve e, naktukah an pass te hlawm sak ila kan lo ti a, thlang lam aṭanga ka pan a rawn tih chuar chuar lai chuan ṭawng khum leh hrep mai ka chak a, mahse, Pu Arona ka veng thawng ve deuh, nasa min ti lutuk palh ang tih ka hlau. E khai a ni maw, kei ka lo hre ve reng reng hleinem, a va lawmawm ve aw, Palal Nghinga bawk chuan thiam lohna nei lo ni awm hrima nui suang chung chuan a ti ve hlut a, Kan sawm ve dawn miah lo che nia aw, ka lo tih chuan min sawm lo mah ula, ka fatu lui tlat anga ka ei ve awm tho emai, te a rawn ti vel a, Fatu pawh ni la, i ei ve hmain kan ei zawh khalh tho ang che, ka tih chuan in ei hmain ka ei tur ka suak ru tho ang, a lo ti ve leh zel a. Tih hram chuan aw, aw a lo tel ve mai rawh se a hnar theih tak tak dawn chuang lo. Inleng an haw fel hnu chuan room ah lutin U Aruna thil pek min pek chu ka hawng a, thi nalh deuh mai hi lo nia. Ka hriat theih chin ata mihrang laka hetiang thil pek ka dawn vawi khatna a ni a, ka bialpa lak atanga ka dawn a nih kher vang bawkin ka ngaihlu khawp mai. Ka kawl tha reng ang a, a tui ek a nih pawn maidain ka sil fai reng zel ang. Thil pek hi chu min petu a zir a, hlu leh hlu lo mai a ni. To lua dawn lo mah se, min pek a duhna rilru leh thinlung hi a hlu tawk em em a, cheng tam tak pawhin ka thleng phal lo. Min lawmpuina thil pek hi ka lawm tawk em em a, a bak engmah phut belh ka nei lo. Zingkar hma takah thoin thlanmualah ka chho a, kawnga ka han kal ringawt pawh chu ka lung a leng tlat. Ka hnuk a ulh a, mittui hnam suk chungin a ni chu kawng chu ka zawh ni. Thlan la thar lam tak, lung pawh la phun loh, Kraws vara Lalawmpuia kum 19, thih ni, April ni 23 tih inziak bulah chuan thuin ka melh ngawih ngawih a. Ka thut miakna lei vung te chuan Awpia taksa kha an chhilh bet vek mai si. Niminah kan result a chhuak a, first division ah kan pass ve ve nia aw. La dam lang chuan pass kan lawm ho dial dial ang a, fiamthu thawhin min tihhlim kha i tum leh ngei ang a ti ru. Ka lawmpui che aw, study camp laia hnawh chhuah, exam tura motor a chuan ve pawh an phal loh. Mahni sum senga bike hmang ngata i exam ve na rah kha a chhuak a. Mi nawlpui chan phak loh first division a i pass a nia. Ka fak che a, ka chhuang khawp mai che, tiin Kross chu ka vuan a, ka tap a, ka ngai bang thei ngai dawn lo a nih hi. Ka dar a rawn vuantu vang chuan phu zawkin ka hawi let thuai a, U Arona'n chik fahran a Kross a lo melh ve ngat ngat chu ka hmu chiang hle a ni. Chutah, ka sirah rawn thu thla vehin, Ka chhuang khawp mai che my boy, result tha leh chhuanawm tak i nei a ni, a ti ve sup a. Ka insum zo lo, a awmah ka hmai phumin ka tap khur ngat ngat a, ka ngai lutuk, ka ti chhuak hial bawk. Ngaihzawngte bula ngaihzawng hlui vanga ṭah chu thil ti awm leh mawi a ni hauh lo. Mahse, ka ngaihzawngte pahnih hi chu an danglam a, an kiangah chuan inthup ka ngai ve lo. Ka nihna ang angin ka lang ngam a, zep ṭet ṭet ka nei ve ngai lo. Anni chuan min hrethiam reng ṭhin a, min dawm kang reng ṭhintute an ni. Ani hi awm lo se tun dinhmun hi kan thleng kher lo ang tiraw? A hmangaihna nasa lutuk avanga kan pahnih inkar pawh rem ve thei chauh a ni tih ka hria sin. A thih hnu thleng pawhin ani chu kan tan thian tha a la ni reng a, min suih remtu pawh hi a ni tih ka hria, tiin a kawrah chuan ka cham a. Ni e, awm lo la engmah kan ni lo ang. I zarah liau liau he dinhmun hi kan thleng a ni my boy. Kan lawm tak zet. Fapa ka lo neih hlauh a nih chuan a hming tur pawh phuah lawkin a awm tawh e, a ti ve sup a. Ka mipa ngainat te pahnih vanga damchhan nei ka ni tih ka inhriatna hian chak takin min awm tir reng ang. Engkimah kan lawm e, khawvela kan awm chhung zawng chuan i hming a dai tawh lo ang, tiin kan hawsan a. Zingkar atanga mitbui lawka han awm chu a zia lo lam mah a ni. Kawnga kan kal lai chuan engti tih a thlan mual a rawn kal ve nge a nih ka zawt a, zingkar atanga eirawng bawl tura ka nun a lo zuk chah thu min hrilh chuan mak ka ti ru khawp mai. Ka nu nen in inbia maw? Ka ti he haw a, Be ziah e, i dam that leh that loh te, i lerh leh lerh loh te ka zawt thin. A chang chuan min hau thin a, ram riak reng lova nangmah ngaihsak ve deuh tur che in min hrilh thin bawk, a tih chuan ehe! Ka ti hluai ringawt a, ka nu chu leh min ngaihtuah lo ang deuhin a awm a, ka ngaihzawngah tak ngial pawh a lo inrawlh nghal der mai. Zingkara a rawn chho chu inah ka lo awm loh avangin leh ka chhungten ka kalna an hriat loh avangin thlanmuala ka kal a ring a, a rawn chho ve mai a nih hmel e. In va rawn thleng har ve, i pi Beli va kai tho ula, khawnge Fabiana pi pawh rawn chhoh ve kha, a lo pe tek bo leh tawh em ni? Va au ula, hetah kawmchar lamah rawn phei rawh se, ar ka lo talh pui ang. A rawn thlen hlim atangin ar nghawng zai chhum a chak thu ngawt a nih kha a sawi. In kan thlen rualin ka nun a lo ti chul a, ka pi vani te chu aw, a tar tawh reuh si a, ar te han talh chak reng reng. Pi Vani chu lo zawng la, a Pi Beli ka va kai tho ang, tiin thenawmah ka tlan phei a. Pi Beli hi hmeithai niin Papianga te in hnuaiah amahin a awm ve a, kum 70 chu a pel ve vang tawh ang. Amah hi a la infit em zawk a, a zuan a zangin a zam pawh a tha, kan vengah chuan chhiat thata kan koh lan ber pawl a ni. A pi Bel, ka nun va kai tho rawh a ti, ka tih chuan eng a ni a rawn ti chher chhak a. Pass kan lawm dawn a eirawng bawl a ngai, ti a ka auh leh lang lang takah chuan kawngkhar rawn inhawng ri khap a. Eng a, first sitar a, a rawn ti heu mai. Rei ngial kan inhrilhfiah hnu chuan ka pawt phei thei hram a, Kawmchar ah ka nu ho in ar an talh dawn a ni awm e. Inchhungah thil dang dang buaipuiin kan phe suau suau hlawm a, zingkar atangin keini thian ho chu kan eikhawm mai a ngaih hmel. Thenawm khawveng kan sawm kim thawkhat a, kan hah hle dawn. Chhunah hun serh ang reng hman kan duh ve bawk si avangin inhmakhua lawk kan ngai khawp mai. Awi, ka rin ai daihin in lo la thawk hnem lo, pawn atanga rawn ti lang lang tu chu Vanlalchami a ni. I va rawn thleng hma ve, inchhunga a rawn luh rual chuan ka lo ti chul a, kan han inkuah leh rih thul. Fabiana te ho pawh thlan tla hluam chungin an rawn lang ve hram e. Kei chu maw, nuam ka tih lai ber ka hrilh ang che u. Pass min lawmpui tura lo kal ho khan chini emaw, bawng hnute emaw, a fing fal deuh phei kha chuan pawisa fai emaw kha an rawn hum ngei a, min pek an tum lai a, a ngai hleinem, a nih ka lawm e aw tih pah a lo laksak zal zal kha nuam ka ti ber. Chami a ni, sawi thiam leh thin bik bawk sia maw? Oi oi oi, ka duh lo ka nu, Lalpa! Kawmchar lam atanga Api Vani au tuar tuar thawm chu thlazap ri in a zui phurh phurh a, thlang lamah eng eng emaw an thlawk thla sup sup a, changel kungah an zuk invawri deuh bur bur bawk. Ngati nge? tih leh pawna tlan chhuah kan rual a, kan thil va hmuh vang chuan kan ding chawt hlawm. Kei phei chu ka thauah min man a ka che hlei thei tawh lo. An broiler talh ho chu an nghawk an zai bung vek chungin thlang lamah an thlawk thla suau suau a, lu bung chunga thlawk tih takah changel kung an lo suri dawt dawt pawh kha thil awm lo tak a ni lo reng reng. Enge khatin din reng, ar ho khu zuk man ula rawn keng chho ta che u, hetiang te chu mipa tih vek tur ania ngah nge min tih tir? A pi vanin cheng chhuaia a rawn tih hlak hlak lai chuan nangman tali chu a nih kha ka lo ti ve hlar a, A rawn thlen tir atangin ar nghawng zai chhum a chak thu sawi char char tih ka nun min hrilh ve vek alawm mawle. Chu pawh ni se, zuk chhar rang rawh u, Biaki, khawiah nge nang i lu awm? Ka hum reng emaw ka tia, a thlawh lai khan ka theh thla tel ve daih nge maw ni hei, ka lu ka hum tawh reng reng lo, te a ti vel a, a lu te chu a nghawng chungah a invuah a, a tawng zawt zawt sia, a pi Vani hi chu a buaithlak ve thei ngawt mai. Tukṭhuan eikhamah Fabiana te pawh anmahni intheuhah haw in an zuk inthlak ve hlawm a. Chami pawn thawmhnaw hak thlak rawn kengin kan inah a inthlak a, U Arona pawh a haw bik lo. A awm ve reng a. Ka nute pathumin an tirh kualna apiangah lungawi deuhin a kal kual ve zung zung a, an mak pa chei titih chu a ni nghal der e. Mona, helaia Belpuiah hian tui lo chhung khat lawk mai teh i hman remchang em? Zanriah ei khama thleng sil vel nan i naute ho hian an duh ang, ti a ka nu au lang lang thawm chu. Mona, Mona a, Monday-ah em ni i nih a? ti a Api Beli au ve lang lang thawm in a zui a. Room chhung atangin Chami nen kan nui dun kar kar mai. Api Beli pawh hi a sial ve em? Nikum khan ui naute thar duhawm deuh mai a la ve a. An ina ka va lian ṭumin a hming ka zawt fuh alawm mawle, Betty a nih hi tiin min lo chhang mai a. Kum upa tawh lamin ran vulh hming atana sap hming a phuah tlat mai kha mak ka ti deuh a, a phuah chhan ka han zawt chiang a. A, eng dang ni lo e, a duhawm reuh bit bet em mai a, a chum bit bet bawk si a, bit beti ka tia nih kha a lo ti hem asin le. U Arona hi chu a tla hlum rang dawn khawp, i nu pawn a mak pa emaw a tih tak tak tawh saw, a hming a hre fuh thei miah lo erawh buaithlak ka ti, tih leh powder inhnawih a rual a, pawnah kan va chhuak zui ve bawk. Nubiakte, U Arona kha a mawn ti tlat zel lo la, Arona a nih kha Arona, ngati nge i hriat theih reng reng loh? Ka nu hnathawk lai din chilh meuh chunga Chamin a va tih chuan, Ka hre fuh thei hleinem mawle, a reng reng ah engah nge Mizo ve si sap hming te an phuah reng reng ni? a lo ti bak hlur a. Chutiang mai mai i kher ho, nang te hian sap hming lo nei ve la tha tur a nia, sap hming chu nei la, nu Angelina biak i i nih duh hmel, tih pah a Chami nui zui kar kar chu vawk chawhawlhna in a tin zuau zuau a, Chami lah lo duai duh bik lo, in bum zak zak in, vai hming phei chu nei la, Komolika biak te i i ni hrim hrim ang, a ti leh hram a, ka nu meuh pawh tih ngaihna hre lo in a khi ve huih mai, a hmawlh ken pawh a dah thla har lo. Rei vak lo hnuah Fabiana te thian thum an rawn thleng chho ve a, anmahni tawkah an rawn induang nalh ve khawp mai. Fabiana'n coat suit dum vek hain rinawma'n a sen a ha a, Puipuia'n a buang a rawn ha bawk. Awi awi, hmangaih ropui nga tinge khatiang rawng te i rawn hak a, vun rawng kawr i rawn ha a, i vunin a tluk leh bawk si lo, hatu nei lo kawr a ang e, Lalrinawma phei chu kawr pink ha la black pink i ni mai. Chamin nui uar uar chunga lo tih chuan, Fair and Lovely ka inhnawih hman lo a kei chu, tiin Puia'n a sam an siam tha zauh a, keiin mawi ka lo tih hlawm tehlul nen Chami mite rawh an tlung zo lo deuh a nih hmel e. Hetiang rawng kan rawn hak loin Fabiana kawr rawng ang hi em ni kan rawn hak ve anga, en ta che u, amah tawp hi pass lawmna a kal tur a ang lo reng reng, a dum vek a, a taksa ngo chuang bawk si lo, mithi vui haw lama an em hi. Lalrinawma'n a lo ti ve bawk. A tua mah mah chu an lungawi lo tlang a nih ka ring. Nuih pawh an nui peih ve tawh lo reng reng. I thi kha i va inhmeh ve, a mawi bawk si a, ka beng bula rawn ti sur sur tu chu u Arona a ni. Min petu hmangaihna in a hual vel a nih hi, tiin a locket chu kan khawih deuh ngei a, inti zei min ti leh ngawt ang. I awrh hma kha chuan mawi pawh ka ti vak lo a, a ti leh zaih a, keini pahnihin ngaizawng ve hi duh aiin kan zei mah mah dawn. Mahse a pawi lo, kan inhel rei ve bawk em a, engkim hi u chuak vek mahse pawi ka ti lo reng reng. Hmana kan tih loh ai zawng zawng kan kep vek tihna a ni mai. Veranda ah va hru thlan dai ila, Mother-in a tir kual char char che bawk sia i hah tawh ngawt ang. Tiin inchhungah ka hruai lut a, veranda ah kai chhuak lehin nghen chhan awm lo thing thutthleng ah chuan kan thu dun vang vang a, khaw chhung a lang chiang khawp mai. Helai atang hian kan veng lami rawn thlir thla ngun viau thin lo maw? A lama min hnuh hnaih hrat pah a tih chuan thlir thla ngun vak lo, khumah mu in mitthla in ka thlir thin che, a chiang zawk a, a nuam zawk bawk. Heta tanga in veng lam thlir thlak ringawt te chu a ho e, veng danga i len lai tak te pawh lo ni thei a. Chu ai chuan i lensan ve ngai lohna thinlung lam atangin ka thlir thin zawk che tih leh a nak nem a kheuh zauh ka rual a, a eu zawk a, inti zei thei bawk si a tih chuan kan nui dawn hak hak a, a kiangah hi chuan nun hi a hahdam ve chiang a ni. Tihian vawiinah kan pass te kan lawm a, nakin lawkah chuan college zawm tura khawpui lam ka pan te a la ngaiawm sia, I bula ka awm hian hun te hi a kal duak duak a, kan inkalsan hun tur a thleng vat mai ang tih ka hlau. Chuvang chuan i bula awm tam vak lo ka duh zawk. A dara bei thlap chunga ka tih chuan ka beng a khal niap niap a, huphurh hmel deuhin thaw ka la ham ham bawk. Kan tana tha zawk turin kan inthen lei lawk dawn tih hre reng la ka duh. I zirlai i zir zawh thlengin ka lo nghak ang che. Chutih hun chuan ka hmel te a lo chuaiin ka vun te pawh a lo zur hman tawh mai thei a. Chuti chunga min la iai lo a, min neih i la duh phawt chuan ka nei ngei ngei ang che. Khawpuiah kalin kei aia tha zawk mipa tam tak i zuk tawng ngei dawn a. Chuti chunga min la rawn thlang ve fan fan a nih phawt chuan i tan ka lo rinawm reng ang. Tih thu a sawi laia a hmel that zia chu maw, midangte hmuh ve lo atan hian ka va han ui tak e aw. Miin, Malsawmzeli chuan bial pathar a nei an lo ti luai luai a nih pawhin ka sawi ngei a nih loh chuan eng thu thang mah lo awih miah suh. Nang tluka duh leh hmangaih hi ka nei tawh lo ang. Chu chu kum khat tal tawp mawl taka ka chetna khan a nem nghetin ka hria. Kei pawhin ring tawk takin ka kalsan dawn che a, nupui dang lo nei miah suh. Loh theih lohna avanga neih ngei ngei lo ngai dawn ta nih pawhin min hrilh hre vel a, a ruk a ralin engmah lo ti miah suh ang che, tiin ka pawm nghet ve sauh sauh a. Nupui dang min neihsan tur anga ka suang tuah ringawt pawhin hrehawm ka ti. Ka hraw ka thip a, ka hnuk a ulh ru tlat bawk. Hetiang khawpa hmangaih hi chu ka nei tawh tak takin ka ring lo. A zun zam hi a na em a, thil dang reng rengin a hen zo lo a ni. Kan pass lawmna pawh kan zo fel tawh a, thenawm khawveng te kan sawm kim bawk a, mawta hawn meuh chuan hah hlawm tak kan ni. Tumah vui vai an awm lo niin kan hria a, kan lawm hle nghe nghe. Hun chu a kal bik bik emaw tih laiin session thar ṭan hun a lo hnai leh kuar tawh a. Ka luh duhna college takah vanneih thlak deuhin admission ka hmu ve ta bawk. Kan thian ho zingah erawh Fabiana nen chauh college kal zawm tum kan awm a, kan luhna tur lah a la hrang zui. Chami tak ngial pawh chhungkaw harsatna avangin a lut thei dawn lo a, khua a awmin eng eng emaw neuh neuh a zir dawn a ni awm e. Thil dang zawng chu ka tuar thei mai ang a, U Arona nen kan inhmu khat dawn ta lutuk erawh hrehawm ka ti dawn a ni. Naktuk hi Aizawla ka chhuk thlak hun tur a ni tawh a, ka dama harsatna ka nei te a nih loh chuan kum tawpah chauh ka haw chho tawh ang. Chumi chhung zawng chuan lungleng takin ka awm reng dawn tihna a ni a, zanah min rim turin ka bialpa a rawn kal tawh ngai lo bawk ang. Ka hria a, kan hma hun atan a pawimawh bawk si. Chutah chuan a ni, duh leh mamawh awmzia chu a tak taka ka hriat ve tak chu ni. Kei chuan amah hmu theia awm reng leh engmah ti lo pawhin a hnaia ka awm reng theih chuan ka duh tawk a. Mahse chu chu ka mamawh ber a ni lo. Nakin hun atan ngaihtuahna ka sen a ngai a, tuna ka thil duh ringawt hian min vaw chhe vek thei. Ka mamawh chu zir chang changa hna tha tak nei a ni. Chutih hunah chuan kan pahnihin leirem kan rap ve ang a, chhungkua dinin hma hun eng tak kan nei dun ve tawh ang. Zan tlai lam tawh a ni a, a haw hma chuan meilum aiin kan ti ti dun barh barh a. Tha deuhin lehkha zir la, lunglenna mai mai inhneh tir miah suh. Kan tawrh chhuah hunah a lawm ber tur kan nih kha, tiin min kuah hlu hlu a, kei chuan ka ngaihtuah zawng ringawt pawhin ka huphurh. Inru daih mai ila, awm hran ngai lo hian naupang chhe rilru takin ka ti ta thlawt a, kan tan a tha ber rih si lo a. Tunah i result avangin i nu leh pa te an lawm em em a, college kal thei fanu an neih dawn che avangin an chhuan em che hi. Chutih lai karah lo ru daih ta che ila, an hnen atangin malsawmna pawh kan dawng lo ang, ti a min hauin ka sam a chawl hauh hauh a. Min neih tak tak i tum lo a nih kha, ka lo tih chuan min en la, nupui nei rual ka ni tawh, ka chhungten mo hmel hmuh pawh an chak lutuk tawh a, mahni chauh inngaihtuah ni ila ka rukna che rei tawh ang. Mahse nang leh i chhungte mai bakah kan fa lo piang tur te tan tuna lo inneih thawt thawt hi a tha ber lo. Kan nghak anga kan nih tur ang ang kan nih hnuah dan khatna ngeiin kan innei ang. Nula thianghlim i ni tih ka hria a, khawih chhiat che emaw ruk che emaw ka duh hauh lo a ti ve tlat a, thlamuan thlak hle mahse hrehawm ka ti. A hlata ka awm chuan keimah leh keimah te hi ka inring tawk zo lo mai ang tih ka hlau. A tlai lutuk dawn ka haw san ang che, i nu leh pa te mit kan ti kham palh ang, ti a min dinpui chuan mittui tling pam chungin pawnah ka chhuahpui a. Ka hmangaih lutuk che, ka thawh hman loh thut takin tluang deuhin in kal dawn nia, sum hmuna kan awm lai chuan a ti sup a. Ṭah insum zeta ka inher chu a lamah min pawt hnai hrawkin min fawp a, a reh thuap mai, thawm reng reng a awm lo. Hringnun kal lai chu tuten emaw an pawt ding ta mai emaw tih tur hian a chawl thuap a, thlifimin min chhem delh delh niin ka hre bawk. A mi fawhna chuan ka taksa pum a fan chhuak vek a, ka thleng thlengin a fan a ni. Ka kaihza tha a sai dar dar a, hamhaih lutukin ka maimit chhing tawp ringawt. A kum tel teh meuh ka lo nghah tawh mipa khan a vawikhatna atan min fawp a, min fawp a ni satliah lo, lungchim takin a nih min fawh ni. Ka hmangaih che, tiin a inla hrang hmasa a, kei erawh ka la vai riai mai. Au Sawmzel, nuihza aw lek lek a a rawn tih leh takah chuan mit khap fak fak chungin a mitah tak ka melh a, ka lawm e, ka ti ringawt mai, ka lai khaw lo zo ni berin ka hria. Kei pawh le innocent lutuk nu, mang tha nawn leh aw, tiin min haw san a. Ka hlimna leh lungngaihna te chu kawng laklawh ah an intawk ta emaw tih turin an innek buai reng mai. Khuma ka mut hnu thleng chuan a mi fawhna chu ka la feel veng veng thei a, a khat tawkin ka hmui ka khawih leh thin. Hmai ka phih pawn hmui tuam chung hlirin ka phih thin ang, a reh ka hlau i a. Chutiang vanga ka hlim em em lai chuan naktuk atanga inthen hrang hlawk tawh tur kan nihna ka hre chhuak leh phut thin a, mittui a tla leh fuap zel. Amah te hian Aizawla in rawn luah ve daih mai se, tianga inkalsan ringawt ai chuan mahse eng nge rawn tih ve ang a theih bawk si loh, nun hi chu aw a va han khawlh kham thin tak. Bawihi, tho rawh le, driver in min rawn phone tawh a nia, kawnah sumo kan lo va chang ang a, hei bungraw engah si a, tho thuai thuai rawh le, ti a ka pan ka rizai min theh hlim sak rual chuan phur lo fe in ka tho chhuak a, ha nawt in ka insiam sawk sawk a, ni khat lek pawh a hun chu pawh sei leh rih ka van chak em. I bungraw thenkhat ho hi tawlai lirin ka lo va nawr phei ang a, i nu nen zawi awiin rawn phei rawh u, ti a ka pan kawn lam min pansan lai chuan ka nu hnenah ka huphurh thu ka sawi nasa mai a. Ani lah chuan, I thlen thlak ve leh phone i lei dawn nia, i u Amona number ka rawn thawn nghal ang che, tiin min thlem sauh sauh a, ka thulh theih hmel loh nasa mai. Nangmahni tak pawh ka ngai dawn cheu e, ngaihtuah ve la, in bulah lo ka awm ngai loh hi, thingtlangah an sawn che pawn ka zui ve zel che a, an sawn kualna apiangah che ka lo tel ve zel hi, ka hreh dan tur min ngaihtuah pui ve ta che, khawtah hostel ah ka zuk awm ringawt ang a, ka lung a leng duh dawn si, ka ning, ka hreh ka peih lo, school min ban tir mai ru, tap lek lek a ka ti chung pawn i awm rei anga nuam i ti mai ang a ti tlat a. Hnial theih pawh ni tawh lo. Ka thiante ho tak pawh an ngaihawm dawn. An tel lo a, hringnun bung thar ka han kai tur chu hrehawm duh tak a ni. Kawna kan inchhawm phei te chuan ka tum vau reng a, ka chuanna tur sumo pawh a lo ding fel reng tawh. Ka hawi kual vel a, U Arona hmuh inbeiseiin. Mahse ka hmu lo, a tho hman lo a nih ka ring. A nih chuan nizana kan inhmuh kha a tawp berna a ni rih dawn tihna a ni maw? Mut fuh lo sa nen thinrim a kal tluang em em vek mai a ni. Sawmzel, lo zuk thu lut rawh. Hei, bungraw thawn ho hi ka han rem fel lawk anga kan kal dawn nia. Vawiin chu kan thawl dawn a, kan khua chang phei chuan nangmah chauh i ni. Sawtah, khaw thenawmah pahnih kan lam phei anga, A piahah pakhat kan lam leh anga chaw zawng chu kan ni mai. Driver U Joseph-a'n sumo chung atanga a rawn tih lawng lawng lai chuan tum bur chungin driver seat piah tukverh lamah chuan ka thu lut a, ka nu te pawh ka melh tha peih tawh lo. Fel deuhin zuk awm rawh aw, buaina i neih chuan rawn sawi zung zung thin la, phone i neih hunah nitin kan rawn be thin ang che. Tukverh atanga rawn dak chungin ka nuin a rawn ti sar sar a. Ka sual ngawt ang, lo ti deuh hmak mah ila min hau duh tawh bik lo. In lo la kal hman lo hlauh maw? tih thawmah chuan thu mar awtin ka hawi chhuak a, ka thutna tukverh zawn atanga a uar rawn a rawn tlan phei chawn chawn ka va hmuh chuan chhuah lawka va pawm vawng vawng ka va han chak tak. Ka nu te chu awm lo se tiang chuan ka ti ngei ngei ang. I lo kal dawn lo emaw ka ti hman tawh a. Hnuk ulh teuh chungin ka lo melh tawk tawk a, ka thutna tukverh zawnah a rawn ding ta. A rim tui lutuk te chu ka hip lut khat leh tawh dawn si. Tukin zing hi ral thei lo se aw. Thawh ka hai chiang lutuk a, ka harh rualin ka inperh tho a ka rawn chho nghal. Ka tlai lutuk lo tiraw? Tih pah a ka biang a rawn piai lai chuan ka nu rawn au lang lang a. Kan haw phei dawn a nia, tluang takin kal rawh u aw, a rawn ti a. Chance min pe ve ngei tih hrethiamin ka bai bai zui loh loh a, an ni pawh ka ngai dawn, ka lunglenna min chhawk thentu tur pakhat tal han awm hlauh se ka va han ti em. Chuan, ka sawi thin kha, ka lo nghak reng dawn che a, min phatsan a nih ngawt loh chuan kei chu ka lo rinawm reng ang. Hmeichhia ka hriat tawh a zawnga tuarchhel leh rilru nghet ber a nih avangin ngaihngam takin ka lo awm thin dawn a, ka ngaihchang chi apiangin ka ngaihzawng i ni tih ka lo inhrilh nawn fo bawk ang. Ka hmangaih che a, ka hmangaih em em reng bawk ang che. Khawiah pawh awm la, i nihna theihnghilh thak khawpin awm ngai suh. Thu tha tak tak chhiar tur a awm changa chhiar ngam lo tur khawpin i vanglai chen lo la. Hetah, tu emaw in nghakhlel takin i kir hun tur a lo ngaichang reng thin dawn a ni tih vawng tlat bawk ang che. Kan intawn leh hma zawng atan mangtha le ka bialnu. Chu thu a sawi zawh hnu rei lo teiah chuan driver rawn thu lut vein motor chu a ti nung zui a. I bialnu ka ni tawh a, ka nihna hi khawi hmunah pawh ka vawng him reng thin ang. Theihtawp chhuahin ka hma bak ka hlen zel ang a, a tawpah i hnenah ngei ka rawn kir leh ang, ka hmangaih che aw. Ti a phun zui ve sep sep chungin motor chuan min tlanpui vawn vawn a. Side glass a a lan theih chhung zawng chuan ka thlir a, chutiang chiah in ani pawn kawng kawia kan tlan liam dawn chuan ban a rawn vai lauh lauh a, a bo ta, hmuh tur a awm ta lo. Ni a chhuak tan siar siar tawh a, leilung mawina belh chhah tura daifim farin thing hna a hnawn lai te chuan biangah mittui a luang a, ka ngainat em em thin pangpar leh hnim hring te chuan lunglen an ti zual a ni. Kan kar hla mah se thinlung inhnaih takin kan awm reng dawn a, mual tam takin min dang mah se kan inhmangaihna pawt then tur erawh chuan thihna meuh pawh a inkil tawih ngei ang. Ka tana khuanu ruat chu ka ti ngam lo, mahse Ka tana tha ber chu amah a ni, a danglam a, a ngaihawm a ni. Khawvelah hian vawi tam piang nawn leh pawh ni ila, thawnthu ngaihnawm tak ziah dawnpui tur atan a ni bak ka thlang ngai chuang lo ang. A ta ka ni a, a tana rinawm chu ka bat a ni. A bialnu ka ni a, chu ka nihna chu khawi hmunah pawh awm ila a danglam ka phal ngai dawn lo. Kar hlatna hian min then hrang ngai dawn lo a, He kar hla tak bawk hian min intawn tir leh ang. Chu chu leilung dan a ni a, keini pahnih pawh leilung a cheng ve mihring bawk kan ni. Leilung a danglam ta a nih ngawt loh chuan kan kar hi sawi nghehna a awm ka phal ngai dawn lo. Ni e, kan intawng leh ang. Tunah inthen rih mah ila min then hrangtu hun bawk hian min intawn tir leh ang a, inkalsan leh tawh ngai lo turin damchhung hun kan hmang dun ve tawh ngei ang. A tawp ta. Mizo cement mistiri tha leh rintlak, an kut hnu mawi leh belhchian dawl, foundation atanga complete thlenga innghahna tlak, Muvanlai construction team te chuan i buai ve ngai miah lovin in mawi leh tha, tlo tak mai an sak sak thei chiah a. Hei mai bakah hian floor dang sak chhunzawm leh repair thlengin an khawih sak thei vek che a ni. Aizawl area mai ni lo, thingtlang hmun kilkhawr ber ber thleng pawha koh leh sawm theih reng an ni a. I hrechiang duh a nih chuan he number ah hian i rawn be ve dawn nia, 6909 704 321.